Awile, tukin zingah chuan kan thil chhiar tur hi Bible zawlneih te leh Israel hnam bo tih a ni. Zawlneih chungchang han chhiar chuan rilru te pawh a verh thut mai thei a, a chhan chu tunlaiah kei pawh zawlneih min ti an tam em em a, marawh chu zawlneih ka nih pawh ka hre ve lem hlei lo va. Zawlnei pawh ka inti lem hlei lo va, ziaktu thuhma hi kan chhiar ange. Zawlnei tih awmzia chu Pathian nena inbe pawp thin, Pathianin a mite hnena a thu hriattir duh te a hriattir thin te tiin sawi fiah sawi ila a fiah tawk mai awm e. Chung a zawlnei te hnenah chuan mumang hmang te, aw hmang te leh inlarna hmang tein Pathian a inlar thin. Bible ah hian zawlnei tih a ziah lan loh zawlnei tam tak an awm a, Pathianin a biak leh thu a hriat Tir zawl nei tih a sawi theih tur te zingah chuan Mosia, Deuteronomy bungli chang sawma, Nava, Enoka, Abrahama, Genesis bung 24 bung 20 chang sarih leh a tia heti lai hi a englohna kha Bible chang tih kha a rawn inziak leh a. Jakob-a Genesis bawng 44 chang khat te pawh Pathian zawlneih an ni tih thu kan hmu. Thuthlung thar zawlneih te zingah chuan Agaba, Juda, Barsaba leh Sila te bakah Baptistu Johana leh Zirtir Johana te pawh zawlneih tih a sawi theih an ni ang. Pathianin Pathianin zawlneih te hi a dah pawimawh hle. Rev. J. Lalthankima chuan chuvangin kan Pathian thu atanga a lan dan chuan zawlneih hna hi a dil a dil chi a ni lo va, duh duh a thawh theih pawh a ni lo va, a zir a zir thiam theih a ni bawk hek lo tiin a ziak. Thumma kha kha mi chin kha ni em ka hre lo va, a thui a va thui riau dawn ve a tawpna a awm si lo. Calvin Theological Seminary, Grand Rapids, US ah Pathian thu Master Degree la in ka zir a, University of Birmingham, United Kingdom ah Pathian thu Doctor of Philosophy la in ka zir leh a, khang kan zir lai khan Tuna Pathian thu ka dawn leh hriat te hi kan zir tel lem lo kan zir tel lem loh te an ni. Tuma min hrilh pawh ni lovin Pathianin a thlarau thianghlimin min pawl a, tih tur te min hrilhin a thu hriattirna te leh hriatthiamna te min pe thin a. Bible-a zawlnei te lehkhabu phei hi chu zir tam, kan zir tam lutuk lo. Tunah pawh ka thlarau beng Lalpan min tih var sak a, ka thlarau mit pawh hmuh fiah theihna in min pe ve zel a. Tun tuma zawl neih te chanchin leh an thusawi Pathian hnen atanga an dawn kan ziah tur te pawh hi amah amah ziak tura min pek ang ang tein ka ziak mawlh mawlh mai dawn a ni. Chutih rual chuan Bible hrilhfiahna bu pawh a tul angin kan hmang ang. Bible pumpui Genesis atanga thupuan thu te hi Kristian tam ber te chuan tehna dik lo thei lovah kan pawm a. Pathian thu a bul leh a tawp thleng hi ziah lawk vek tawh niin kan pawm. Chutih rual chuan a chhunga Pathian thu awm te hi Pathian thuruk mihring finna a chhui chhuah vek thei pawh a ni lo tih a chiang hle a. Tun tumah hian Bible-a zawl neih te hian Pathian hnam thlan Juda leh Israel hnam bo te dinhmun an lo sawi thleng tawh. Thleng mek leh la thleng loh tur an sawi te a tlangpui deuh chauh kan ziak dawn a. A bik takin Israel hnam bo Josefa chhungte chungchang kan thlur bing dawn a. Zawl neih lian zingah Isaia, Jeremia leh Ezekiel atangin kan ziak anga zawl neih te Amosa, Mika leh Hosea bu tih atangin kan ziak dawn bawk a ni. Zawlneih lian tih kha Major Prophet a nia chuan Zawlneih te tih kha Minor Prophet umm Zawlneih Isaia hi kan chhiar hmasa ber dawn a nih hi. Isaia hi Juda lal Uzia Jotham Ahat leh Hezekia te hun lai ehh. Eighth century BC hun laia zawl neih a ni. Isaia bung khat chang khatah Isaia pa chu Amos a ni a, Asuria lalram chak tak do tura Juda lalten lalram dangte thurualpuia an sawm hun lai zawl neih a ni. Lal Isua Krista lo pian tur chiang taka puang lawktu zawl neih a ni. Mesia lo pian tur a sawi lawk atanga kum 700 velah a lo thleng dik a, nghah hun chhung a rei hle. Zawlna Isaia'n Isua Krista lo pian tur a sawi lai khan hun lo la kal tura lo piang tur a ni ang ni lovin Messia Isua Krista chu piang tawh angin a sawi a. A hun lai mite zingah khan zawlnei der tih a puhtu chhuan tam tak an boral hman a ni. Mahse, Pathian thutiam chu a hun takah lo chuan a thleng ngai lo. A hun takah Messiah chu a lo piang a, a taka a lo pian pawh khan Judate chhungkua chuan Messiah a nih an ring lo a nih kha. Zawlnei Isaia hrilh lawkna thudawn te hian a dawn laia Judai leh Israel ram awm tawh dan, awm mek leh lo la awm zel dan tur a huam a. Pathianin a hnam thlan te chungah ro a rel dan tur leh lei pumpuia thil thleng tur te pawh a puang lawk. A thil sawi te hi thleng dik tawh tam tak awm mah sela la thleng lo. Thleng ngei ngei tur a sawi pawimawh tak tak a awm a, a bik takin a hnam thlan Israel chhungkua te hmangin Pathian rorel dan tur a sawi la thleng kim lo te kan chhui dawn a ni. Zawlnei Isaia chuan Israel lalten Juda te beihrawn pui tur atan hnam dang lal an pun thu te, mahse zawlnei Isaia hunah daih khan kum 65 a ral hmain Ephraim chu chi tihthlak lova awm turin tihchhiat vekin a awm ang tiin Isaia bung sarih chang riatah a lo sawi tawh a. A sawi ang ngeiin Asuria hnuaiah awp bet leh hruai boin an awm tur thu pawh a lo sawi lawk bawk a ni. Zawlneih sawi lawk ang ngeiin BC 722 ah Israel ram pumpui chu Assyria sorkar chuan hnehin salah an thah vang te an hruai bo ta a. Chung Israel hnam sawm hruai bo tak te chu vawiin thleng hian an la bo reng a ni. Chung hnam bo te chu an bo hlen dawn em ni? Bo hlen dawn lo ve. An bo hlen lo tur thu pawh chiang takin hnama dintu Lalpa Pathianin Isaia hnenah vek hian chiang takin a lo sawi a. Isaia hian Judate leh Israel hnam sawm bo te insuihfin leh tur leh ropui leh chak taka ding thar leh tur an nih thu chu bung sawm chang sawm bung sawm pakhat chang sawm leh sawm pakhatah hian a sawi a. A hruai kir leh tu tur pawh Messiah a nih tur leh a hruai kir dan tur pawh a sawi a ni. Mahse chipchiarin kan chhui hman lovang. Zawlnei Ezekiel-a pawhin a lo sawi ruhro kaihthawh hun tur te, Juda leh Israel tiang suihzawm tur te nen lam te nen pawh a in ang. Kan hriat angin Lalpan zawlneih hmanga Juda te pawh tundin an nih leh tur thu a lo sawi lawk angin kum sangka zukua sawmli pariatah Israel ram a lo piang ta a ni. Zawlneiin a lo sawi lawk anga ram lo pian hi Juda lal leh Juda lal ram kal zel tundinna a ni. Isaia bung hnih ah hian ni hnuhnunga thil thleng tur a hmuh thu a rawn tar lang a Mika bung li thu nen pawh a in ang hle he ni hnuhnunga rorelna awm tur a sawi hi leilungah a la thleng lova he hnam lo ding tur rorel rorelna hi he hnam tin kara rorel tu a ni tawh dawn a ni he hnam. Pan tur hian khawvel hnam tin te Jakob-a Pathian chibai buk tura an lo kal nguah nguah tur te a sawi. He hnam keihthawh a nih hunah chuan khandei leh ralthuam indo nan an hmang tawh loh thur te, indo dan an zir tawh loh thur te pawh thu te pawh a tarlang. Amy hi kan sawi zui ve lawk Isaia ziak kha ka chhiar thin ngaihnawm ka ti thei lutuk a, marawh chu khami a kan chhiar a tuna a sawi ang kha a awm thei dawn a nih kha chuan maw ih bible ah khan a inziah danah chuan khami a lo awmna turah khan chuan vawksa leh chaichim sa ei te pawh an tel dawn lo a ni tih te serh tan loh te an lut lo ang tih te kha a awm a helai thu chu aaa chipa chak awm ngei mai keima. Sawi dan atangin maw kei mahse hei chu ka ziah anih loh vangin ih a ziaktu ziah ang chiahin ka rawn chhiar ve zel ang e thil sawi chak hi tam thin khawp mai marawh chu kan chhiar chhunzawm zel ang e bible hrilhfiah tu ten helai thu an hrilhfiah dan a inang lo va Matthew Henry chuan Kristian sakhua khawvela lo ding chhuak tur hi a ni. Kristianna chu Lalpa tlanga in chu a ni a ti. Commentary Practical ah chuan Moria tlanga biak buk chanchin tha Jerusalem bul tan tur tlang sang bera thil dah hnam zawng zawng hip tu tura buatsaih sawina a ni tiin a hrilhfiah thung. New Commentary ah chuan Hei hi chu kohhran ropuina tur a ni a, a tih tur chu mipuite tih hreawm tur ni lovin hip khawm turin a ni. A mamawh chu thlei bik nei lova Pathian thutak leh rorelna thil tha tinreng atana kulhpui nghet a din a ni tiin heng hrilhfiahtute beiseina leh an lo thlir dan hi chu a takin a lang chhuak rih lo chu a nih hmel. Zawlnei Isaia'n ram lo piang tur a sawi hi Lalpan Zoram thar, a Lalram thar a din tur thu min hriattir te nen a inang hle a. Zoram tharah chuan Lal Isua Krista lalna hnuaiah hmangaihna a rorelna a awm tawh ang. Pathian Lalram sawrkar a lo din hunah sual leh ramhuai te an tlawm tawh ang a. Rorelna chu Lal ber Lal Isua Krista kutah awmin a chhiahhlawh hmangin rorelna chu kalpui a ni tawh ang. Calcutta Mission Field-a missionary a ka thawh lai 2003 leh 2005 khan khawvela Pathian biakin lian ber sak tur thu hi ka lo dawng tawh a. Tunah khawvela biakin Kristian biakin lian ber chu sak tan mai theiin Thenzawl Mizoramah buatsaih a ni tawh. Lalpan min hriattir dan chuan he biakin pui en tur hian khawvel hnam tina mite an lo kal nguah nguah ang a, biakin en tura lo kal te chu Lal Isua Krista chuan a chhiahhlawh te hmangin an thlarau rilru leh taksa a lo tih dam sak zel ang ropui dawn hle mai. Isaia bung tawp lam bung 65 leh 66 ah hian van thar leh lei thar din tur thu te tlang thianghlima intihnat awm tawh loh tur a a din thu te kan hmu a, he Isaia thil sawi leh hmuh te hi a takin leilungah chuan kan la hmu rih lo. A taka lo thlen hun tur chu Messiah, Isua Krista Lalram Thlarau Thianghlim a ro a relna tur hun a ni dawn a. Tirhkoh Paula pawhin thil siam te pawhin Pathian fate lo lan hun an nghak hlel a, a sawi te nen khan thil thuhmun a nih hmel. Tlang thianghlim a nih miau avangin leilunga Lalram a dinna tur chu tlang ram a nih hmel a, Zofate chenna ram chu tlang ram a nih avangin hnam dangte pawhin tlang mi tiin min koh phah a. He Zofate chenna tlang ramah hian Lal Isua Krista Lalram chu tundinin a awm dawn tih hi Pathian mi tam takin an lo dawng a, an puang bawk a, an la puang zel bawk a ni. Isaia thil sawi thlenna tur chuan ram leh hnam lo pian leh lo pian thut tur chu bung 66 chang sarih tanga chang kua ti hian a sawi. Bible hrilhfiahtu thenkhatte chuan hei hi Isua Krista khawvelah a lo kal a, ringtu kohhran lo ding kha niin an sawi. Matthew Henry chuan helai hrilhfiahna hi tiang hian a lo ziak, Hei hi khawvela Kristian kohhran lo din tur a sawina leh Isua Krista hminga naupang lo pung zel tur a sawina a ni. Thlarau thianghlim a lo thlen khan hun rei lo te ah harsa lo takin mi tam tak ringtu ah an inpe a, chanchin tha hnathawh kha a ropui hle a. Thlarau thianghlim thlen ni la la in mi sang thum ngawtin kohhran chu belh chhanin an awm a, Pathian thu thil tih theihna chu nasa takin a lo thleng ta a ni. Bible hrilhfiahtute pawh hian kan hun rah ang zelin kan hmuh leh hriat chinah Pathian thu kan hrilhfiah te pawh hi a awm viau mai a. Amaherawh chu Pathian thu chu chatuan hawlh thlang a nih avangin a famkimna chu kan la hmu zel dawn a ni. Isaiah-a'n helai heta ram leh hnam lo piang tur a tih hi Zion fa a ni a ni dawn tih a sawi a. Zion tih chu Davida lalna hmun a ni a. Zion fanu a tih hi Davida chhungte. A chanvo nei ve lo, hnam sawm Israel chhungkua Josefa chhung bo hlen ta te kha an sawi a ni thei ang. Tin, hnam anga awm tawh lova bo kha hnam anga ding leh an nih tur thu a sawina pawh a ni thei ang. Assuria sawrkarin sala a hruai atanga bo hlen ta hnam ang leh ram ang pawh a ding tawh lo te din leh hun tur a sawina a nih ngei a rinawm. Chuvangin zawlneih Isai hrilh lawkna la thleng kim lo thleng tur a nghah mek a ni. Zawlneih Jeremia thui duh viau ngem aw. Zawlneih Jeremia ka chhiar zo thei ngem aw. Zaw Jeremia hi puithiam Hilikia fapa niin Jeremia rama Anathok khua a ni a, Juda lal Josia Zohoi ah Jehohat Jehoiakima. Jehoiachin leh Zedekia hei a lal kum kha rawn ziak hun vel a zawl nei a ni. Bungkhat chang hnih a rawn ziah lan ang hian Jeremia hi BC 627 vela rawngbawlna hi tan a ni. Chhim lam ram, Judai ram leh Hmar lam ram Israel chungchang thu a Lalpa hnena ta a thudawn te puangtu a ni. ZT Sangkhuma chuan Jeremia theology chu tihian a ziak, Zawlneih Jeremia hun hi Juda hnam dinhmun chhiat ber lai a ni. Mahni ro inrelna an neih thin chu a tawp a, Babulon sorkar ram a lo ni a. Chu bakah an khawpui Jerusalem Pathian khawpui tia an koh thin chu Pathian ring lo Babulon ho chuan an ti chhe vek bawk a ni. Chu aia rapthlak a la awm a, Pathian chenna an tih thin Jerusalem Temple ngei pawh chu Babulon lal Nebuchadnezzar chuan a ti chhe vek a, a chunga thil Ro thil zawng zawng te chu Babulon ramah a kalpui a, an lal te leh mipui tam tak Babulon ah an kalpui a, sal tang an lo ni ta a, kha kha Bible changah hei lal te bung 24 chang 18 leh bung 25 chang sarih ah te a awm a ni. Tichuan, an lalte leh mi tam takte chu an thi a ni. Zawlnei Jeremia hunah hian Pathian hnam thlanten Pathian an hawisan nasa hle a. Milem siam chawp hrang hrang an bia a, Zofate chu an pi leh pute pawhin thingbul leh lungbul an be thin tia an lo sawi thin ang chiah khan an lo ti thin pawh a chiang a ni. Mipui an lalpui thiam leh zawl neih te chenin thingbul leh lungbul hnenah kunin chibai an buk a. Mipat hmeichhiat hurna hmangin tenawm takin an khawsa a, an sualna rapthlak chian zia chianna chu Jerusalem-ah mi pakhat tal fel taka ti thutak zawng reng in hmuh theih chuan Jerusalem chu ka ngaidam ang a ti hial a ni. A mite sualna rapthlak tak chuan Lalpa thinlung a chhun tlang a, Lalpan a mite chu an sualna ata inlam let turin nasa takin a ko lawm lawm a, an sualte an sim loh chuan hremna an pumpelh loh tur thu te hmangin a vokhan a, an sim loh chuan hmelma te kutah Lalpan pek a duh dawn avangin Jeremia pawh a mang ang a, Lalpa pawh a chhuahchhal hial a ni. Pathian mite sualna avang leh hremna lo thleng tur avangin a ṭah leh rumna pawh hi a vawr tawp a thleng hial a ni. Tuna Zofate dinhmun kan thlir hian hetiang hun laia Pathian fate sualna leh kan sualna hi a inthluk thuak mai ang em? Mipui, ram hruaitu, kohhran hruaitu, kan puithiam leh rawngbawltute chen hian duhamna, milem biakna te a va nasa em? Mipat hmeichhiatna hman khawlohna hurna te chuan kan ram hi a tuam a ni ber mai a. Pathian mite'n tap chungin simin Pathian lam hawi turin min au lawm lawm mah sela, sim chu kan tum chuang si lo. Sima Lalpa lam hawi loh chuan kan chungah hian engtin tak Lalpan rorel ang maw tih hi ngaihtuah tham tak a ni. Lalpa thuawi loh avang leh a lama an hawi kir duh loh tlat avangin Lalpa hnam thlan a duat tak te ni mah sela, an turah seng ngei chu an seng ngei tur a ni. tih kan hria. Hmelmah ten hnehin sala te hruai bovin an awm thin a, lei lalram zawng zawng te zingah vawrh lan vawrh lanah vawrh lan vawrh lanah ka siam ang. Ram dang ten hnehin Babulon sal te pawh an tang a nih kha. Zawlnei dang te hnenah Lalpan a lo sawi lawk angin Juda chhungkaw chungah pawh a lo thleng a, Israel chhungkua phei chu ram pawh luah thei tawh lovin leilungah tihdarh an ni. A tir lama kan ziah ang khan Zawlneih Jeremy hian Juda chhungte leh Israel chhungte chungchangah Pathian thu a dawn tih a puang a. He lehkhabu a kan chhui luh tum ber chu hnam bo Israel hnam sawm zinga Ephraim leh Manasseh hnam a mi Josefa chhungte kha an ni. Juda te pawh Babulon sala an tan tur thu leh chu mi hnua chhanchhuah an nih leh tur thu a lo sawi lawk te pawh Ama hun lai ngeiin a thleng dik tih chu bung tawp lamah pawh kan hmu. Chuvangin Israel chhungkaw chunga thil lo thleng tur a lo sawi te pawh hi a lo thleng zel ang. Israel chhungte dinhmun tur zawl nen a lo sawi chu bung 31 pumpui han chhiar hian a hmuh theih a. An bawhchhiatna te avanga Pathian thununna chu tawng baw mah sela a hruai kir leh tur thu Jeremia bung 31 chang thum leh chang li ah kan hmu. A ni a ni a ni hmangaih tawp lovin ka hmangaih che a, chuvangin leina tein ka hruai haw che a, ka din thar ang che. Aw nula thianghlim Israel. Commentary Practical ah chuan Israel zawng zawng chhim lam lalram vak bo te chauh ni lovin hmar lam lalram hnam sawm bo ta te chhan chhuahna a nih thu a ni tiin a ziak. Bible hrilhfiahtu thenkhat te chuan he hun lo thleng tur a sawi hi Lal Isua Krista lo lan hun tur leh thuthlung thar a rawn buatsaih hi niin an sawi tlangpui. Pathian chuan hun hununga a din thar leh tur chu Israel chhungte Zion fanu fa tak ro luahtu tur a ni tih a chiang a. Bung hmasa lama kan sawi Lal Isua'n fapa tlan bo tehkhin thu a lo sawi a, fa naupang zawk Israel chhungkua bo lo hawng leh tur a sawi hi Jeremia sawi nen hian a inhmeh hle. Jeremia bung 31 changkua ah chuan Israel tan pa ka ni a, Ephraim chu ka fa tir a ni tih ziak kan hmu. Pathian chu Israel tan pa a ni a, fa naupang fa tir ro luahtu tur Josefa chhungte ngei an ni tihna a ni. Hnam bo te harh hun a lo thlen dawn a ni tih pawh Jeremia vek hian hetiang hian a lo sawi lawk. Jeremia bung 31 chang rukah ti hian kan hmu. Ephraim tlang ramah te chuan vengtute an ni a lo thleng dawn e, Tho ru zai awnah i kal ang u, Lalpa kan Pathian hnenah chuan tiin kan hriat atana pawimawh chu Juda te an bo lova, Israel fate, Josefa chhungte kha a boa chu an ni. Chung Israel tihdarhte Pathian chuan a la hruai kir leh dawn a ni tih Jeremia bung 31 chang sawmah hetiang hian Jeremia chuan a lo sawi. Israel tidarhtu chuan a hruai khawm leh ang a, Berampuiin a beramte a vil angin a vil ang. Berampuiin Isua Kristan a beramte chu hla takah lo vak bo tawh mah sela. Beram zawngin thlalerah ka kal dawn tih ang khan kan awmna thlaler takah chuan min rawn zawng chhuak leh ta a ni. Zofaten Jeremia sawi, Israel darhte kan ni, fatak roluahtu tur kan ni, kan inhriat kim hunah chuan Jeremia bu te pawh a neitu nihna atangin kan chhiar ve tawh ang. Zawlneih Jeremia hian mumanga hnam bo te kir hun tur leh kir dan tur a lo hmu lawk a. Rakili, Jakoba nupuiin a tu leh fate Josefa chhungte Ephraim hnam te sala hruai bo te ngaia tap chu bang tawh turin a ti a. Lalpan Ephraim hnam chu a fa duh tak an nih avangin ka thunun mahse an ka a thinlung hmun leiril an luah tlat avangin a hnenah a hruai hawngin a chungah zah a ngai leh dawn a ni tih a lo hmu lawk a ni. New Bible Commentary chuan Jeremia bung 31 thum khat atanga thum li hi Israel leh Juda te chanchin a sawina a ni. Juda te tan chuan he a thuthlung thlen hmasakna hi BC. 534 ah Juda te sal tanna ata a hruai hawn khan a thleng tawh a, mahse chu aia rit zawk chu Jeremia hun laia bo tawh Israel te a taka an ram kir leh mai a la ni lo va. Hun hnuhnungah he thuthlung hi a thar a siam famkima awm tur a mite Pathian tanpuina a hnenah an kir leh tur sawina a ni tiin. Israel hnam bo chuan a bona kawng chin te chu chhinchhiah a, a vah chhuahna lam kawng kawngpui te chu chhinchhiah turin zawl neih hi hriat tir a ni a. A bona kawng a hriat loh chuan a kir thei dawn lo tihna a nih chu. Chu a bona kawng hmuh chhuah lehna tur chuan Pathianin Israel hnam beram bo te a chhan chhuahna tura a thil tih tur Jeremia bung 31 chang 22 ah ti hian a lo sawi lawk a ni. Lalpa chuan leiah hian thil thar a siam tak hi hmeichhiain mipa a hum ta zawk. Mari hmangin Israel hnam beram bo zawngtu Isua Krista chu a lo piang ta. Hallelujah Amen. Hnam bo te hi kalkawng hi chhui let ngai a ni a, vawiin thleng hian Josefa chhungte Ephraim hnam chu khawiah nge an awm a, tute nge an nih tih chu khawvelin a la hre lo. Mahse hun bih te a kim tak avangin keini Josefa chhungte chuan Pathian hun biruat angin khawvel hriatah kan nihna kan lo puang ta a ni. Zawlneih Jeremia hnena thu ropui leh ril tak lo thleng chu Israel hnam bo tan chauh ni lo, Juda te tan pawha thuthlung thar tur a ni. Thuthlung hlui huna thu pek ang ni tawh lovin, thuthlung thara pek tur hlutna, ropuina leh danglamna he thuthlung thar chungchang hi Jeremia sawi ang leh Hebrai ziakina a lo sawi angin Hebrai bungriat chang 12 Chang bung sawm chang 60 atanga 70 ah a rawn tar nawn leh a ni. Anmahni pawt chhuak a tisawm leh peih thla a, tih boral a tih hreawm tura ka chang ang khan anmahni din tha tur leh tung ding turin ka en thla thung ang. Pa ten grape thur an ei a, an fate ha a chim an ti tawh ngai lovang. Mitinin mahni khawlohna an thihpui zawk ang grape thur ei tawh pawh phawt ha a chim ang. Ah an chhungrilah ka thupek ka dah anga, an thinlungah ka ziak bawk anga, kei hi an Pathian ka ni anga an ni chu ka mite an ni ang. Tumah in Lalpa hre rawh tiin mahni thinawm leh mahni unau an inzirtir tawh dawn lo va, a te ber atanga a lian ber thlengin an zahin min hre theuh tawh dawn si a. An bawhchhiatna chu ka ngaidam anga, an sualna te pawh ka hre reng dawn tawh si lo. Jeremia hnenah Pathianin a mite tana a thuthlun thar tur hi thuthlung hmasa ang ni lo tih a ni. Hebrai bungriat chang 13 ah chuan thuthlung thar tia a sawi avang khan a hmasa chu a ti hlui ta a, tichuan lo hluia lo upa tawh chu a ral dawn a ni. Thuthlung hmasa ah chuan an bawhchhiatna leh thuawina rah chu an seng nghal zel a, Pathianin thu an awi loh chuan thin urin a hrem mai thin. Mahse Lalpan a thuthlun thar tur chu anmahni din tha leh tung ding turin ka Ka chhang ang a ti. Chu mi awmzia chu khawngaihna leh zahngaihna in a mite chu din tha in a tung ding leh dawn tihna a ni. Thuthlung hluiah chuan pa ten grape thur an ei a, fate ha a chim tih a ni. Chu mi awmzia chu pa te sualna rah chu an faten an seng a, an fate mai ni lovin an thla kal zel te pawhin an tuar chhunzawm zel thin a ni. Mahse Lalpan hun hnuhnunga Israel fate chunga a thuthlun thar turah chuan grape thur ei apiang ha a chim tawh ang tih a ni. Chu mi awmzia chu Mitin an duhthlanna ang zelin malsawmna an dawngin anchhia pawh dawngin an thihpui tawh dawn tihna a ni. An chhungrila ka thupek te ka dah ang tih hi tih hian ka mai ni tawh lovin thinlungah Pathian thutak chuan hmun a luah tawh dawn tihna a ni ang. Chanchin tha Johana ziakah chuan chung mite chu tisa duhzawng emaw mipa duhzawnga hrin an ni lova Pathian hrin an ni a tih ang khan Amah Pathianin a fate kan nih chhinchhiahna atan kan chhungrilah thupek te a dah dawn a ni ang. An thinlungah ka ziak ang tih pawh hi Pathianin a thuthlung chu kan thinlungah min ziahsak tawh ang a, ka maia faktu ni tawh lova. Kan thinlunga Thlarau Thianghlimin hmun a luah tlat tawh tur thu a sawina a ni ang. Anni chu ka mite an ni ang a, an Pathian ka ni ang tih pawh hi Pathian hnam thlan, Pathian fate nihnaah kan harh tawh thur leh tur thu leh chu mi hunah chuan kan nun zawng zawng amah nena inzawm tlat tawh tur thuthlung thar kan luh tur thu sawina a ni ang. Israel chhungte hnenah a thuthlun thar turah chuan tumahin Lalpa hre rawh tiin Mahni thenawm leh mahni unau an inzirtir tawh dawn lo tih a ni. ZT Sangkhuma chuan hetiang helai thu hi hetiang hian a hrilhfiah. He thu awmzia hi kawng hnih a ni thei. Pakhat chu Pathian thu zirtir dan leh hriatna a dang dawn a ni. OT ah chuan a tlangpuiin Pathian thu chu miten zawlneih kha atangin an dawng thin a. Thuthlung tharah chuan Isua Krista tlanna Thlarau Thianghlim hnathawh atangin miten an thinlungah Pathian thu an dawng thei ta a. A dang leh chu hei hi a ni, OT ah mite hnena inhriattir nan leh a thupuan nan Pathian zawlneihte leh vantirhkote a hmang thin. Thuthlung tharah chuan Pathian aiawh dang hmang loin amah ngeiin a thu leh a duhzawng chu a mite hnenah a puang tawh dawn tihna a ni. A chunga hrilhfiahna hi a tawi zawnga sawi chuan tuna thuthlung hlui leh thuthlung thar bu kan neih tak thlirna atanga hrilhfiahna niin a lang a, a dikna pawh a awm ngei ang. Amaherawh chu helai chu Zentel te tana thuthlung thar ni lovin a bik taka Israel chhungkua tana thuthlung a nih tlat avangin Israel chhungkua dinhmun ena hrilhfiah ngai a ni. Anmahniah he thu hi a thleng dik tawh reng em tih zir chian ngai a ni. Keini Israel chhungkua te pawhin Pathian thu kan lo dawn dan leh chhandamna kan chan dan chu tu emawni kal thlangin Pathian thu kan lo dawng a ni tlangpui. Chu chu khawngaihna chanchin tha leh Zentel thuthlung tih pawhin sawi thin a ni. He thuthlung thar hi Israel chhungkua te tan fa nihna hlo tawh te tan a nih avangin Fa nihna kan hriat tawh chuan khawngaihna avanga rinna chhandam chauh ni tawh loin fa tak roluahtu kan nihna ah kan harh tur thu a sawi lawkna a ni ang. A tam a englo chak hle mai chhiar tawp mai ka duh a laklawh bawk sia ngawi rawh aw. A te ber changa lian ber thlengin an zaiin min hre theuh tawh dawn si a, khawngaihna chanchin tha emaw Zential te chanchin tha chu rinna avanga khawngaihna a chhandamna chan thu a ni a, chu chu tawngkam danga an sawi chuan pianthar piangthar Pathian thu kan tih thin hi a ni ang. Hnam thlantu kan nihna ah kan harh a hun chuan kan tu leh fate pawh Pathian fa an ni vek tih ah kan chiang tawh ang a, a hranpa a piangthar leh inzirtir kha a ngai tawh dawn lo tihna a ni thei ang. Keimahni mihring lama kan tih tur emaw tih loh lam ni lovin Lalpan amah Lalpan a tih tur thu a thuthlung sawina a ni. Tunah pawh hian thlarau ah kan la piang tak tak lo va, thuin kan piang a, Pathian nena inzawmna leh a thupek awi duhna thinlung hi kan la pu tak tak rih lo va ni. Zawlnei Jeremia thil sawi hi a thleng tan der tawh em aw tih mai turin tun kum sawm vel kal tawh atang khan Zofate zingah naupang sa ei duh miah lo. Khaw tinah an tam hle mai a, chhungkua tam tak chuan an fate sa ei duh lo an buaipui ta. Tin, naupang nu leh pa thu awi em em sual haw tlat Pathian ṭih mi nu leh pa ten an zirtir vang pawh ni miah lo hi khaw tinah hian hmuh tur a awm a ni maw tih tur a ni. Heng te pawh hi helaia Jeremia sawi lo thlen ṭanna te a ni thei ang em tih pawh hi zawhna lian tak a ni. Zofate chu naupang te pawh saheh mi kan nih deuh vek ṭhin kha. Aw heti lai thleng hi kan chhiar mai teh ang a rei duh em mai a chhiar hun chhung kha maw a rei duh lutuk a chuvang chuan kha ti thleng kha ka chhiar ang a a lehpek ah ka rawn chhiar chhunzawm leh ang a eng nge zawlneih te chanchin kha a la zo lo ta Isaia leh Jeremia maw kan chhiar kha chuvang chuan rei duh viau mai a. Engpawh ni se he lehkhabu ziaktu hianin ka chhiar danah te ka lam danah te ih a duh ang taka ka lo chhiar loh te a nih chuan khawngaih takin min lo hrethiam zela ziak chhiar hi a awl ai miah lo va umm lehkha zir sang lo te tan phei chuan ziak chhiar hi thil harsa a ni a keipawh ka ziah ka chhiar chhiar thiam ka ni lo a hei ka ka thu chhiar pawh hi a ngaihnawm loh maithei a amaherawhchu ih. Hetia kan chhiar tawh sa kha hetianga record a youtube ah te lo awm tak ah chuan keimahni pawn kan ngaithla nawn leh ang a a thluk a lo dik lo deuh hlek leh a lam a dik lo deuh hlek chung pawh khan keimahni kan lo in hrethiam ve leh zel dawn a khami vang te khan a hlu ka tia tha ka tia tin amah ngei pawhin chhiar min phal sak avanga chhiar ka ni a ka lawm em em a ih a bengvar thlak ka ti a a hlu ka ti a chuvang chuan hei lehkha chhiar peih lo te pawhin chhiar ngai lovin hnathawh pah te pawn an lo ngaithla thei dawn a ni tih ka hriat avangin. Thahnem ngai takin ka lo chhiar a, tun hunah hian chuan hei awmna khuh ka neih ve avangin ka khuk a khuh a ka tan a buaithlak bawk sia. Marawh chu hei mi bu hi chu ngei ngeiin rawn chhiar chhoh rawn chhiar zawh ka tum dawn a ni. Ka chhiar zin hi a za ve ka la chhiar thleng lo va, eng ang zel nge a chhunga thu awm tih kha ka en lawk miah lo bawk a ni. Engpawh a ni se in zavaiin i hman nuam vek ule.